wallet tuna chuan daman recharge dan kan lo sawenga center ah hian kan lut anga recharge tih hi kan hme tang chuan fast UPI emaw normal UPI te pawh hi hman thei tun normal UPI hi kan hmanga chuan cheng sang khat hian kan recharge chinang chuan kan pay na tur kha UPI account hei UPI copy na tur awmi copy hi kan hme tanga chuan kan out ang tichuan GPay atang khan kan va pay dawn ani chuan GPay a kan luta heta pay UPI ID or number tih hian kan hme tanga tatang hian tah hian kan pay sanga chuan kan pay ang helai a pay dan hi chin thiam vek ka ringa tichuan kan pay hnuah tak khan pawimawh laia chu ni ta UTR submit ngai lai hi mi tam takin an hriat lo thin ania UTR transaction ID kha tichuan hei kan pay ta a chuan kan submit leng tah hian kan valet lenga tah hian kan chhulu tang 493 chuan te a chiang tuang hemi a submit laia tak hi a pawimawh lai ber kha ni mai a chuan hei tah hian kan submit dawn transaction ID kha chuan hemi submit nu hi chuan kan bank kan daman account ah khan a rawn lut mai dawn ani ti hian kha zawng kha ni mai a recharge dan chu har lo khawp mai